ole ama sa in thlir tu te chibai ka bu le vek chewa tu tuma chuan hei kan hri takin Mizoram chhunga damdawi in tam tak kan nei ve nuk to ani chung zinga chu sarkar damdawi in te private damdawi in te po tam tak a awm ani chuan tu tuma hian doctor te na damlo an ti thi kan ti dawn nge ni doctor te wang liu liu ani an ti luai na kha kan thlir zui le dawn ani a zialo khop mai Mizoram chhunga hian damlo doctor te na an thiam lo wang le nge an mani wang liu liu bo ra lang chi hi soitur om thluah to ni chuan tu tuma po hian a news in a ron tar lan hi a zialo khop mai ka ron soi chiang ve dawn ani tiang ang chi doctor kan mi thiam te awanga damlo te an boral zel ani chuanin a zialo hle ni Mizoram doctor le nurse engwangi nge Mizoram doctor te reng hian mi in natna malaria emo typhoid emo a an natin an thinalian mit liam an nei ti hreneng si in quinine le drip an khai zia le Mizoram damlo tamzokin an thi pui zel si tun mai po khan kan thian u nau nu a hring tu apa chu ni zan maya po a khuwa chu sik ma se a har tharenga drip an khai nuwa ka thina thip kat ho a no ti in ni chin mai khan a boral zui le ta ane keima hria china ringot po hian mi ang zat nge drip an khai wanga thi to le ka hre tam to lutuk Mizoram doctor te hian engtin hian nge mo an vazir chhuwa bik le rilru an at baka atam zok chuan an thi pui zel chu ani sia aron ti nia hei hi Mizoram chhunga hian ani na taka chuan drip khai wanga boralani ti thei turang chi hi tam tak puitling le no panga hian an lo om thua to lo ni reng maya chu comment lampang te po karon soi chiang in karon bi chiang do na nia a zielo khop mai ni he kan muang hian a khuwa chu sika ma se a har tharenga ni drip an khai nuwa khan ka thina thib le tok ka tho ha ni ka om dan hi adik lawa ni aron ti zui ni drip khai ma in he tiang hin a om lo hrim ani aron ti ni ya chon nang ma khanin han nge to wang la in chung te emo engemaw in leina hnai tak he tiang ang chi a doctor te wanga ni han ti thei turang chi tam tak hi Mizoram chung tun hnai mai po khanin an lo om thlu a reng to hi lo ni reng maya chu a zia lo hle ni hemi chung changa hian Mizoram doctor then khat te pon an dem an hlo tak zet ania a chan chu mi in damna du ten khatiang khan damna run ti in dam doi in an panani chu mi pa nga ina kan ti dan ani amaro chu dam doi ina khan kan be se lo de umaya hetiang anga thila thlen tak fo chuanin tu te nge dam doi in kha mo ngei tha takin ngei ngam takapan zui zel duang chu kanin enfi anga ya abik takin kan mi thiam doctor te nurse te pon ne khang kha anin enfi lo chuanin dam lo serious tak ang chi te pon dam doi in kha chu an ti thum don ti kha achiang renga ne chun helai comment thlen khat te po hi kan soi chiang nga lang tun ma doctor te kha chuan dam lo te kha choi ai tha em choi ai theim ti in zona an zot ma sa thina drip khai ngai nia an hriat choi lo na rei to te ei lui ram ei chun po luak chuak le mai zel thin te chau kha drip an khai sak mai thin ania sin mole soi tu lo mayang aron ti nia ne man la ya kha chuanin kan hriat thei chin a po khan heti ang tuna ron soyang hi chu ani dan kha ya ana zong khan drip kha an chelik lawani chu kan sir zelanga tiang ani te chuan dam lo reng chung po in dam do in kan kal ngam lo mei do na lom a buai thlak thin khop mai lo kan du chuan lo mutla ka tho hi a tha ni doctor le nurse ngat phei chu dam lo te tan phei chuan an hlua sin naron tia sai boi hian in naron ti ni adik tak zet ani ani taka chuan ni chira ka tiang khan dam na run belin khonge tin nei thinglung khong in thingtlang atang chuan an kal ani tinga khan kan be sei ang treatment mo khateng enge kan be sei ang facilities ang chile po ni kan mu le si lo chuanin na tu chu ke ma ni tho kan ni le mizo kan in tin na ton reng hi lo ni chuan enge a hrin chuak kan ti chuan nam le nam in ti mual pho na in soi chiat na te nam le nam in ti nat na a thlen thrin ani chu a poi tak zet ani drip hi kan war em ani damno ina hian khai nge tura mo hi an ti deuh top to mai hian ka hriani aron ti ve thunga ni chak chuak chana adik khop maya nichina kan tiang tho khanin
drip khai nuwa ron dang lam thut anga ngai thei ang chi a nuwa nun na chan ta ang chi hi puitling le no panga hian tam takin om to ani chu chu a hau tak dan te sum sen hau tak dan te kha chu angai reng bok sia tianga khan enge kan doctor kan medical lampang timi te kan hau tu te nga tinge an thiam tok lo nge an phim khur tok lo nge tiang po kha zona tam taka om nga thei bok ani chuan mana to khan mi soi ka hre to thin taka sin aron ti tok te pon om ania an lo hre thluah to ti hi a chiang reng ani he tiang anga an en kol wang ni om tak hian kan nu u po sang kha chawa som ko pakua kum khan aboral to ani aron ti bok ania helaya hian isoi ang deuh hian kanaw kha kachana sin na ve tak chu ani aron ti bok ania chuanin comment pakhat apo hian ka fa pa po drip an khai nu rei lo te a aborala ka u beng angong pha to bok aron ti ni hi hriat te a dar ngon ania a zialo rem rem khop maya hi doctor te va soi chiat chak hrim hrim emo enge modam doi in vaka chak bik ang chi te kha a khatiang zong khanin aril ru koi zong khan lo ngai thalawila ani taka chuan mizoram doctor te hian thiam ve tak tak mizomi puite po ina kan chuan ve tak tak ang chi specialist kan ti ang chi te po anam ve thlu ani amaro chu tu nu hian nga tinge kan doctor te kan nurse te hianin soi selan hlo ta ke mem ni hei hi ngai tua fe tham aron om ni te pona langani hei helai kan muang hian ka fa pa po drip an khai nu rei lo te a borala ka u beng angong pha to bokani aron ti heting ang ataka tong tan chuanin alung oi kha a harvio to dona chubaka doctor thiam ber an ti po kha rin zo khan harvio don ti kha a chiang reng ani chuan mani naute hei helai kan muang hian kanaw ka chan pha to bokani hetiang thilwang hian aron ti tok te pon om nu ka nia kha mani ate po kan hria a tiang khanin entilal biak kima kan hrianga khang te po kha tiang khop khanin thil khen dan chu ania chu chu enge azialo le maya mi sual enge mo ril ru chia dewe mo butut zong ani lo lampang zong ril ru akal vut phei chuanin enga mo kha thleng palang ti de po hlo om rum rum zo kane chu wangin dam na run tia ming kan sal dam doi ina dam lo kan u le nau te mo kan thian te emo kan hruaya ta khan kan be sei ang kan pu ngai theina du chuanin doctor ten an phak ang tok film khur le thra in mo lo mu an ni ti anin hriata ta khanin an hlo ang mila dam lo te an lo en kol kha an mo phurna nia chu chu phosol emo engemo kalpa deuh taka dam lo te an lo chul nel ani chuanin doctor te kha an thiam lo hrim hrim ti na nia chu chu tu hnuah hian hetiang thilang chi hi mizoram chungah hian thleng to lo sela chu chu kan in du pui tak zet ania kan u na mizo hna thlak tam takina chul mi lo hun mi lo wa chatuan ramin pan san chan po hi ani reng mai ti a chiang reng ani